he lung hi han en chiang wang te he tiang lung zia rang nei thil dum thet na nu te ho han chui chian hian nunna nei microbes le bacteria te su no an ni tu le a he ti lai hian he lung hi ko vela mi ani lo Sikeisen-ah mi dai ni in Perseverance rover chuan tun nai lo khan he lung zia rang mak tanglam tak nei hi ang chuak NASA chuan press conference anei na Sikeisen-ah alien life ni om tak an mu chua to zinga chuan hei tluka alien su nu omang he ala om lo an ti bok Jezero crater atang hian vulkan tran do nanga NASA chuan Perseverance rover he helai mun en fia tur hian athanga achan chu hun liam to ate khan helai muna hian nunna alom thei to na chance asan em wang ani he crater hi tunma chuan dilian tak ani thina tui luang lu te omen nunna thei na turata na material poimo tak om train ni masela tuna chuan mars hi aro hul vek to chu wangin persi hian tun malama nunna lo to thin te su no fossil hi azong ta deuh per ani kumsang ni somni pathum jun ni kwa khan persi hian Jezero crater luang lut korte inlet channel chu zo in Jezero nena anin fin na lai bora hian lunglian le changtha tak amufua e lung hi uluk taka an en chiang chu scientist de makti a lo le he lung hi thil bial dum thetin alo khat vek maya scientist chuan heng dum thet te hi leopard spot le poppy seed ti in amingan phua hetia han en mai hi chuan thil danglam te vak om lova heti lai hian NASA thok geologist te ngai ven zong tak ani thong khofela mi hetiang ang chi lung hi uluk takalo en fia to ni in microbes te nen hian inzomna an nei tlang puya kan hria thiam the dan tur chuan heng dark spot thet te hi microbes te su no fossil chang to ni in anom na mun he dumin alo khat to thin ti a en tir bok he thilan mu chu hian scientist te chu atipur thar hle maya an na chu tho chun zom ngalin Perseverance rover ina a instrument pai mang te chuan an en fia ta zela scientist te hian an thil boi pui hi engi ani chia hriat chian le zual an du wang chuan he lung hi veran tu ta thlat mai ti chuan Percy chuan mission thar nein he lung sample hi ver chua lo von that ania eng tiknia emo Sikeisen-ah khol dang an thon chho mang hian he sample hi khovel lama lo hon thlak thei anin be se ti chuan Perseverance rover chuan lung sample chula in metal tube chunga ada thangala scientist chuan he sample minga tan hian sapphire canyon ti point Sikeisen-ah sample an lak to zonga ala hluber ni in an soibok Percy hian sample lak zo nu lok hian selfie te nein apul loka he lunga verna nu hi kan mu thei ome heti hun laya sample lak hian kan chen na khovel pi alama nunna a omlo chungchang zo na hi asiam zui don ti ren an la shalo heti lai hian alien fossil kan muta ti hi apong puyan nem nge ngot chi ani chuang lova tun malama te khan an lo hriat chul to wangin an film khur le Sikeisen-ah hian nunna dang an omlo zong hian mithiam te chuan kumtam tak hun an lo mang to kumsang khat zakua somsari parukhan NASA Viking lander chu Sikeisen-ah hian trumin Sikeisen-ah hian nunna omlo hriat tumin experiment an nei ngal Sikeisen leya hian nutrients ka plutin nunna nei an lo omani chuan nutrients hi an lo eyang maktak main voile khata Sikeisen le tang hian gas aron chuaka leya hian microbes le bacteria te omang mai chuan nutrients ei tu hi om tatlat mai scientist te chu an phurin Sikeisen-ah hian microbes om ti an fin fi anga anin ngai mana ima sela anu loka Sikeisen leya reactive chemical om chan dik tak hi an hra chuak le nu no hetianga gas ron chuak tur hian
nunna nei kher ni lo Sikeisen le omsa chi khat perchlorates le nutrients te in chia pia hian gas hi alo siam chuak thei ti hriat chua ani ti chuan kumsang ni kan chuang kai ta a Sikeisen-ah hian rover te dalu tranin spirit le opportunity te na to trangin Sikeisen hi tun ma chuan khovel ang tak hi ani thin ti kan hrele ta a lui le tui pui te po hi om ve thin chu wangin he lui le dilkang chat to te hian alien su nu hi scientist te chuan a om an ring het le a en fia tur hian perseverance rover hi an tir lut ta ani perseverance rover hian nunna a om le om lo zirchian theina tur instrument hi chi sang apaya ama saber chu pixel hini in he khol hian sample an la ka te hian eng element nge om ti hi a hre thei atota chuan Sherlock hi ani le a laser mangin minerals le organic molecule a om le om lo te hi a hre thei Percy hian heng instrument pan hi te an mangchia chu mithiam te makti a hlo le a he lung a in fiana hian hemi dum theta te hian organic molecule carbon based compound a om ti a muchuak hei chau alanilova he tumbial te takte te hi iron phosphorus sulfur le minerals danglam tak pani vivianite le greigite te in akhat vek po khofela hi chuan vivianite le greigite te hi ramsa le him thi troi to te hian an siam thina hei hi scientist te tipur tu tak chu ani ti chuan kumin kumthi ra tang khan scientist te chuan an data nei chu uluk taka zir chiang thale in he lunga spot om thet te hi engtia lo in siam ngot nge ani hriat antuma tun hnai lok khan nasa chuan thu thar ronpong chuakin Sikeisen-ah hian nunna alo om to thina rinna oma hian hei thuka evidence tha hi ala om lo ante kan oi zong ani lo mai thea ma sela nunna om theina turata na thilpoi mo pathum liquid water molecules le energy source te hi lung sample pakhata an muchuaka sample pakhata hetiang thilpoi mo pathum aruala an mu chu voi khatna ani nge ol samzonga kan hria thiam thei dan tur chuan ram hnuai khoi emulaya hian thian zahovin campfire nei ta ula in thil nu chia le in mei chepna hnu mei vap te kha midangin anlo muni chuan nangma ni kha an mitin mulo cheuma se ke manom ti evidence nge tak om nga lang he ani mai an thil mu chu hi te na dang mang te po te ani a chan na tang hi chuan lo pong poi lo top chi ani lem lo minerals poi mo tak pani an mu vivianite le greigite te he redox reaction kal tang in siam ani a bitam mu tham lo microbial life te hian he reaction hi siam thei ma se ain siam thei dan dang hi theory chuan om ve tho pakhat na chuan geology dan pa ngai thil thleng mang hian ani a lung hi hun rei tak chung temperature sang takina ati sat chuan hetiang ang chan na hi a mu thei heti lai hian hetiang ang temperature hi chu Sikeisen-ah hi chuan a om hriat ani lova chu baka vivianite hi temperature niama chau in siam thein alum lutuk hi chuan a chevekang chu wangin sample hi chiang taka kan mu thei chana hian temperature sang hi chu a chan na ani theilong hal phot pani na chuan acidic water reaction ani le a hetiang acid tel na tui hian lung hi hun rei tak chung a chi areng ani chuan heng minerals pani vivianite le greigite te hi ain siam thei bok heti lai hian boina om le chu acid hi atel ngei ti evidence mu tur om tlat lo ani na taka chuan he lung sample a hian mineral chikhat olivine mu tel ani a olivine hi acidin ti chethein eta hi chuan a chemia lova chu wangin hei po hi a chan na alani thei chuang lo pathum na chuan organic molecules te hi
catalyst mangin reaction hi an mani in an siam theyam ti ani le a catalyst chu reaction siam rang tura apui tu substance hi ani mai lo tel ani chuan he theory hi a oi thei dona nunna nei tel kher lo poin he an thil mu chua chan na hi a pek thei don heti lai hian hei po hi temperature niama hi chuan a thlen thei arin chuang lova scientist te point he ngai dan pom tur hian evidence nge tak a lo an ti bo chu wangin kan soita kho zinga hian ma sang Asian microbial life tel na hi a chan na ang ber ania jezero dila duma hian microbes te hi an lo thin ani chuan sulfur le iron te hi chowa mangin until ei pai chuale te hi leopard seed le poppy seed pattern te ang hian an nu chia nge don chu wangin he an thil mu chu hi microbial life nen hian a me bel lo thei lova duma hian nunna nei thinin hun kal zela dum hi lunga aron changa eng microbes te ho thil pai chu hi lunga hian a chan nan ve ta ani ber Sikeisen-ah he thilan mu chua soifian chun he nunna nei thil ti ani si chuan ngati nge Sikeisen-ah hian nunna alo to thin ti hian an soitlang mai lo kan ti mai thei cosmologist Carl Sagan chuan thil oi lo tak fin fia tur chuan fin fia na thatok tak nei angai lo ti to chu wangin alien an mu chua thu pong chuak tur hi chuan he sample hi ataka kan nei phot angai dong tiang lampang thil mu chu ang chi a hi chuan NASA hian confidence of life detection scale call tan ti hi ate nan amang bera zia chu kan chena khovel pi alama nunna nei lampang chi mu chu omate anni tak tak lo an chian zong ani level 1 atanga level sari thleng omin level 1 hi chu radio signal lo don fu ang chi te hi anni a level 7 thleng tur hi chuan sample hi ataka neya enfia phot angai ole khang te kha Sikeisen-ah an thil mu chua chungchang chu ani a tun malamin Sikeisen-ah hian nunna alo thin iring ve em comment na lama khan ngai dan lo soi ve don nia